Tunlai Mizoram mipuina kan mamo mai pakhat chu Rinawmna hi ania Mizo te chu ringtu kan inti veka Mizoram chunga cheng tamzo ki chu koshan member po kan ni tin member te hian pathian ina min ko chan min tin chan pakhat le pathian in min du danangin Rinawmna hi vongnung ring theila kan ram hianin ma ason nge ang tunlaya Mizoram do pen chuna tam tak te hi kan Rinawm lo wang ania kan hna atanga min pan min suspend na chante chui zui ngai khopa kan om na chante hi kan Rinawm tok lo wang ti ila kan soisul om lo ve mish ngang mishing bit mo po heti khopian a za thlaka pathian bit mo phei chuanin avaza thlak le zual don tin mishing a po shemna na tak khi kanin pe a kan hmu thina chu tiang ani chuanin pathian po hianin shemna na takhi min penge ang ti hi ka ring thlet ani engwangin nge kan Rinawm le pon sang sangin lo then ve taila kan engwai nge kan Rinawm ang ti te kan Rinawm na tur te ti hi kan en ho don ani pakhat na chuan engwai nge kan Rinawm ang ti hi lo en ho ta ila a pakhat na chuan kan rin pathian hi a Rinawm wang ani kan rin pathian hi a Rinawma chuwangin a hnung zui tu te hi Rinawm turin min du ani malakia bungthum chang ruka chuan keilalpa hi kadang lam si lo tin a Rinawm zia a soi ani pathian chuan a Rinawm zia chu kong sang sangin a tar lang thina a thil siam a enkol na te an mamo engkim a pe thina thing le pangpar te po a hun taka an par an chhuah thin ani mihring te a enkol na po a danglam ngai lova pathianin a Rinawmna khat ani zia a tilang thina a chandamna konga po a Rinawmna chu mi zong chunga a pa ngai reng ani kan pathian Rinawmna khat hian ami te chu atana Rinawm ve turin min dua atana Rinawm te chunga chuan alawm thin ti Galatia bungthum chang ko le Thupuan bungnei chang sawma te kan hmu ani kan Rinawm na tur te khoya nge kan Rinawm na tur hi kong sang in a oma chung te chu avain kan tilang seng don lo anga ama ero chu azul zapui hi tarlan kan tum don ani pakhat na chuan pathian hnung kan zui na konga ring tu te hna pathian thu cha poimo tak mai chu thi thlengin Rinawmin lo ro ti hi ania hemi zia chu pathian tan mi Rinawm chuan thi po a huam tur tina ani a hnung kan zui na hiam lali suarin na a ngata ama zui tu te chu a lawma lungpui chunga in satu ne na te khin ani kha mitam tak chu pathian hnung zui tur hian kan Rinawm tok lo a thlem na chete po hian min len thule duai mai thin ani pathian chuan ami te chu Rinawm taka a hnung zui turin min du ani a pahnihna chuan kan ni tin nunna kan Rinawm tur ani kan ni tin nunna thi thlengin Rinawmin lo ro min ti tu pathian hian min ko na atan hian martara thi turin min ko na vek ani chuang lova kan ni tin nuna Rinawm taka nung turin min ko ani ni tin kan office kalna te kan hna tho na te kan school kalna te le kan eizon na sang a hianin Rinawm na chu kan lan chhuat tir thei ani taimataka tho te midang te tana rin tlaka te hian pathian tan kan Rinawm zia kan lan chhuat tir thin ani a pathumna chuan pathianin theina talen min peka hian kan Rinawm tur ani lali su hian hemi chungchang a hian te khin thu ngai nom le poimo tak mai soya talen nga le talen ni kol tu chuan an thei to kan ti pun lain talen khat kol tu ero chuan a ti pung
ve lo ani kha midangin boy tha le rinom ti an hlaw lain ani chuan boy su le zum thaw ti a hlaw a pawn lam thima an pai chuk ani ti mathaya bungsom ni panga changsom panga tanga hni riata khan kan hmu ani pathian hian theina min peka hian atana rin taka mang turin min du ani apalina chuan kawshan rin turin min ko ani tuna hian Mizoram hian kawshan pawl hrang hrang za dawn lai mai za chuang lai mai awm ta a heng zong zong an lo chhuahna chan bulpui bera ngai kan ti thei chu rin lo na hi ani thei awm e mani kawshana kan rin tok lo awangin kawshan dang kha alo piang thin ani mani kawshana kan rin na tur kawng hrang hrang te han tar lang taila pakhatna chuan member kan ni na angin mo phorna hrang hrang inkhawm te hnathlang te thil pek le adang te kan rin tur ani a pahnihna chuan kawshan thurel kan ngai pawimawh tur ani pathumna chuan kawshan member puite kan ngai pawimawh in kan tran pui tur ani a palina chuan thudik chu huai sen takin kan tran ngam tur ani pangana chuan kawshan thil tum le thurin te hriat chiana midang te zirtir thei tur khopa kan in buat sai kan in buat sai tur ani rin te loman ato beratan han en le ila ato bera chuan rin te mirin te hnena hian pathian hianin loman pek atiama he khovela hian shom takin hun mangma ila nakina kan chatuan van khopuya loman kan don tur ngai tu chuan nepte ani pathianin loman min pek atiama tlem zong han tar lang ila pakhatna chuan nunna lallukhum thupuan bung ni chang soma kan hmua thi thlengin Rinawmin lo ro ti kan hmu ni a pahnihna chuan ro puina lallukhum voi theilo kan petera thon khat bunga chang lia khan kan hmu boka a pathumna le a to berna chuan vana in lo mantur a hnem sia ti te mathaya bunga changsom pahnia te heilo po hi sam number som nga pare changsom pakhata te thufing bung som chang hnia te kan hmu boka chuwangin pathianin amata na rin te chu ati thlon dawn lo ani ti hriain rin takin tumila kan hun le ni te rin na nen ithiar thin angu in zawain hun hman nom le vekule